Larin tluang a bung thum na piani thlau thangena zia kha ngai thak chun zom le do nang o tuna cha no pang exam po kan zo fel to a naktip mai so Christmas mi zo ten kan hun pui ber tia kan soi fo chu kan lo thleng ve don tareng mai kerol turin esika ngak me ka rin ai takin a rei rina ka ngai to chwa ka khani dina laka min chan pui ni chang khan kariruwa hian a cham reng ti ila dikang ka omdan chu du lo te ma ila ka tire thei der si lo kanin mu fu chang te hian min biak ve thut ta ka ti in kalo en ve kar chin takna a omza ero nei lo min en zemin min kalpel mai china kan mi te in ton fu chang pun mit leson ma sa tu zo ka changin mei cheti amoi lo khop in ke ma zo khian mit mei te ka mu em o ti chang la ka nga tuna chuan a bel nu in Christmas alo man puya ke te chu enga ma min ngai ve don hau lo nilo enga ma min ngai lo shim zo ka lom mole abel nu nen YouTube lama mi soi an lo angreng viawa abel nu la ni se model lo ni ve bok nen milar pani in kop in me em te chuan mi soi an kai lo thei lo ni e ke ma chau hian du ila hei te chu hun rei lo te a re ve ma yang engei ngai to le tak nang hi tun lai choi dik lo nang ma te hian ngoi vung je la I thi te hi hul nai to zo kim moni thu tak dewa min en chung hian e si chuan ati ya rum fe ka lo en lain kha ati chang turin chan om lovin min mel le vak kha man mo ro kan lai don ti ina ma zok chuan min ngak ta emoti tur ang hian akal ngal futa tlai lo viau te chuan engei tlai viau ni man ma ve tering che ti in ka zui ve ya in nga khom na tur an soi kan thlen chuan rongbol tu le upa te chun lo om chap hlom to a kan president om na lam chu an thum le hak chin kan chalai ho om na lam pan chuan kan kal ve ya kan thlen rualin mei thom chu kan shi nga la bi mi lungai reng su pasali mu zo lo pon khongai thil thlon pathianin min pe ka ngayin kan yang che kan president chuan ti in midang chun lo nui dar tara kami mu te wang chuan kanui ve thei der lo ruati chuan rike ko ta wanin kan president thu soi chu nui pui hak ka ka thik pha ka ni lo ti shereng chungin ke hian ka lo thi ka ruati chu ke aile tam takina chelawa ke chuan a ne po ka ek phak lo yen na salutuk min nek sok pa esina ti chuan alam chu hoin engtin mo ka ti ha a kan malama chu te enze upa hian min lo nai le sat ruati te somule mitlalo le kinalomi en ati sa a en vele zewin oi amlo ti in ka phat ngai na shelo chang ka ti ta top idu tiro riki le ruati te chudun en dun wang chung chuan e si chuan ati ya rang zet hian teulo mai kalau ti faka ka chong ring deuh nge midang ti mek te chuan kan laman lo hoi chap riki apo cha min mu ve ti sha zet hian min lo en ve wa lal es enge kil khata chu in rak le vak miriam inen hian nangni pani hi inin ngai zong te ni lo mo inin zui na sama ma kan president chuan wang angring tak hian alo ti ya za awangin ka kun te ya midang te la chun noi angdar ter le ngal om chamai mai te be mister chung chang kha ka soider do nim ni e si chuan ti vele in midang te chuan kan president chun chai ngal lai la ya minister ange o ka du mi alawania voi khat pian ve manami ten senior pachal ti an soi langwal laia changa rongbol tu ni thei star ni ka du te ulawania ka hlau zong tak be mi chuan kan president en chung hiana ti panga keiro in esin milo zuite ati wang chuan mun fal de ulam pan chuan kanin zui pheya zun in bul kan thlen chuan kapma a tak din rang chung hian ka she chang viau chenia miriam riki adu mel takai en kha muthiam lo tura min ngai mi asu tiangoi tatin min nai le zwal hian lo dinga ente miriam me chemel thatakinia miten an mawatan an yai hau lo turin na thatakinia ka shil tlang to pangche riki te ang hi chu du bai su ni lo idu pon re le thei turin du ro ka soi chani sha ti ro ti in ka dara chuan lo mer sala chan dan tur ka shelo ni e ki hian ka phulo
ka du phak mi alo chu ka thin lung thunun tu ni mek sia engtin nge ka chanang ka thian nu hi chuta tho chua khak chung hian Miriam man angkan inat le hi ka du lo mi pa te hian mi thin lung in fiam nan man hi enga ma an ngai lova atwa tu te chu keini anazok te tho hi kan nei sin riki te chu kan tan chuan a sang lu tuk hetia adera du ruk ba khi chu kan tan chhopak an ni velo an lara an larna chu thushan an hlo wang ringot po a model tam tak boron an nia tunu le pa te pon an mak patan an oron Mizoram ti ming chatu an nia keini tan zong an sang lu tuk ikal thui ma hian top san ro ti sipin min en rana ni e ke po hian ka sha ma se har sa ni ka sha lom nui sak chung hian ka ti ya e si chu thohwai me la pu ka ti mai nui chwa khak hak chung hian ruati te so i phak lo te nia anu te dinglam so i nu te pani bel bom hian alatia te ulavania among te so ente pakhata son ilam thei hia lang chu ti in nui chwa khak khak ka asoi warle lulai lu tuk chuan ke po min ti nui ve ta top chu wang chuan a bel pa la ka mark score lo tum kha kan tan chuan anung chunga vanram kai tum ne na in thu mun cha ti lo lo hi chu ti mi alo tur a ti deuh do a thu soi da na wang chuan ka lo ner sak min zil zo che ti lo chuan khoite ka zuna chhuak lu tuk min lo veng ro ti le buara manga zun in an siam chapa chuan zuna rol nga la he nu dai thlan dan em hi chu o mi pa zun na tur an siama azung le mi chu ni sia hey e si chuan ti in a ding wa ya thlang lam chu en ngal kong penga kalmek te pani chu kan lam huin an torch light an lo en ngala e si chuan thin rim por lu tuk mai hian in ami mi zun lai in engin torch light chu helama in lo ena in mu ti ro ti in a chwa chal tamai hundang ena kalo hoi lai ani nen e si thu soi chu omzia ka shi hau lo chu mi te la chuan mi pa zun ina engi mi chei zun du le kan mu ang ti in mi pa o hian alo ti ve lo lawa e si chuan chek tlak chung hian ka change te chu min han ti le ti in ring fe hian in munge mulo chu soi mai ro ka vel ma yang chu a ti baklara nula pumpa chu ti vak vaka au chu ka hoi kwal fata tu ma kan bul nayan om lo hlo atok aza thak ti in a kiwa chuan domin kalpui mai chu kan tum le a an lo chanda na wang chuan in sum man lovin kanui hok du le kan mu turin chomyau hek che ama takpo mu thei lo kha vadro anim lutuk ti in an tlan ta ya e si thin rim lutuk chuan outlet le in shik khopang ka sha chwa huna cheu chuan mai chuan ti in a phun bal bala ke ro no pang pani trong kam chwa khan min la tin wi char nui su ka thin rim te nia ngal lutuk ti hluk chung hian ain siam cha a khuang te rik ta ka chuan kerol tur chuan kan kal chhuak hloma ruati le rikia kal dun chu mu lo tumin thei to pin ama thei ang berading chung chuan ka zaya esipon ka omdan she thiam takin ka ti ang chuan om ve zel mai buk tol deuh te u kan zai shoi tu chuan ti in nunglama chuan ka tol sona mei che chat ria chuan phok ze thian nunglam chu ka hoi ruati chu ke a kalora sak chu ni in oi ka ti pal ana em ka ti pal tak zet ti in ngai dam chu ka dil sok soka khaile hla la ro ule kan president chuan atil la ulawa ma se hla reng kari ruwa to lo ruati chu kun ngala akelam chu kalau enve vat kare tu nang classic bora khowot tak maya pheikhok inches ni vela sang bunin kerol turin alo chhuak chu ni in maktilu tukhian akelam ena phun sep chu ka enve tarenga atai ma hi ka tilutuk kerol na le zel pheikhok sang han bun chu hey engei ti reng lo hoiro e se la chuan kan boina she lo chuan alo ti ve ya ruati chu en zewin ka ti pal tuk o ti sepin abula ding run malam en ngoi chu ka en ve zewa ma ni bial nu te nat la yanga isak map lawa malam chawa en thei chu makhe ka ti ni oi ka ke hin na e boya ti in rike ko chu soi deuh naka rike chuan en ve tangi nge e ake chu en vung in
anat lau kha ati olsam eta ruati nen chuang kan en ho kabial pa ni lau chungin akho sajia chu makkatia ke aya makti tur zo ko karin thu soila chuan min ti bo hu to kalau shil pal che ni ti in ke chumin lau ena ka omdan kalau siam thavat chuta room femin en chung hian ching lutuk ati deuh mata ma se chan na hunan ni lau kanom na mun hi kerol na mun ani tlat wang chang chuan ka in hera ka in her ma arike mit meng chuan min ti chi om zwal athin rim ti hairwal lovin room fe in a meng ani kha zai po ka zai tweet lei thei to lo ni e abial nu ke kara saka na ati inana thuri ke bula asoya min hovyang nge yang mi ano ma wangin engtin ma min ti lui lo mai chawani te karing rum zai khom ina chuan atop kan khara poisa porin ai takin kan mucha ka zun cho ema wang chuan esi abwai bok nen ma ni jung tur chuan me che zun in lampan chuan ka kala mi pachong ri le me che ang de ulak lak ri ka sha chuan ka ding chot zun in pia de uhleka thinglian ve tok tak bula chang chuan in hauri emoni om tak chu ka sha mi in hau mi ten an sha du lova in thiar filim chu tia lo ngai thlak chu du lovin zun ina chuan ka pheya zun in chung ka lu rwal chuan in hau mek te chong ri chu fi ale zwal zun in pia de uhleka thinglian ve tok tak bula chang chuan zung tura ka chunniam cha tia mi pa chong ri wang chuan chu tamai lo chuan ka ding le ria mi pa o chuan i chong kam man film khur tong che zoi deuh tak hian atia chu chu tu onge ka she chiang viau ri na nge yani ruati nui chwa hak chu angei omlama kai ka ti ivan chanve nang hian idu ru ring te ni lo mo ti na ngoi ta ta zan lama sham chin nung cha te sham ri rak chu ring du takani rei tok fang thoman nei lo nu chuan ruati bok chuan min chang ta che nang hian khanu mi mol tuk le ching zat khai du em ka ti chu ama aya ring de ulek hian ati le a athu soi omza chu ka she mai lo tu chung changen soyang o ti in ka ngai twa ra wa i boina tura om hau lo nak tuk tuk le hong che rena bok chuan ati de hluka an mel omdan ka mu chak e ma wang chuan zun ina chang chuan chuakin ka nai deuh sheta thingin adin hlia miawa wangin ka momai theilo engtin mo eng anga nge I in nga ya mo ka wanga larve mai ni hi isha em ke hi idu doi ti kwal tur po kanilo he hi shero ani kha idu emo du lo emo ka tlom don lo ka kalsan don hek lo che isha em vin de ulek hian atile a ka thusha tak te chuan min ti a lo chau mi ten in ngai tlom le mi har sa ti chan pui she ngai lo tian lo fak fo chin kam chuak chu mak ti se thian ka din na chang chuan ka lo ngai thlat top idin mun shero nang ma du lo tu che zoi kwal lovin nang ma mangai tak tak tu che jong jok ro ishe thiam mem ka soi chu rena chuan ati nge chara ka mui hupin makti luata ka thidang lo chau an lawin ngai jong mi alo ti na em ni ngoi te tu chung changin soi me khi teu lo mai chuan lo en rengang che khanu wanga hetianga min ti hi in chir khopang isha em lo thlir eng ro ati zo rwal deuh tho chuan rina chuan kuta thlak nge muni thom churi ruk ruka thing phe na chuan ka thulut ngal min tharo tenom pa min tharo ka ti chu ruati ophel phangina ti chuan ka hupin ka chungat ngat ke chu idu angin min chongkhum the ni ma na ma se ani kha imer tel le ni zongin meicha ini ti ka the ngilang isiamo ti chuak luk hian thom chu ama aina na sawa tenom pa ani meiche ching lu tu kha idu amo lal pa le ka oi theilo ti in ruati chu nui chuak khak khak rap thaki ka lo ti lu tu ka hua che shimhuna kal ro ti deuh chat thian ka omna lama chuan thoma lo nai ngal thom chwa hlau zet thian min kal pela akal sok sok chu ka entareng rina chu akal ve mai doni mokati lain thom nei mi alo hian a oma ka kela chu mu chur chur to le ngal lo chuak ro rina o ina ti chuan
phok zet thian ka bi ruk nga chang chuan alam chu ka hoya ka in siam changal zat ka om ti sha chu karing lo ma se midang ti don se kan pahnih chau kan ni si karil ro chu buai tak zet ka om dan chu moi thlot lawatin ani nula pumpa in mi thu soi ka ngai tharo chu ni sia ka zak kher mai lo chuak ro I om ti ka shania ama buk chona ti le a ma se che chon ka tum lo ka om ti eng ti ka chang khan nge sha chanang lalpa le khuk ral dai chu ka chak ka om na lama thoma lo om rual chuan ka khup le khup in kara chuan ka mai ka phum ta ngala kabul loka a ke pen ri a top rual chuan ka thok chu ka ip ta vak engting nge ni ang ka chap lo chau tiang khani om reng do na mi a ti sup chuan a oria chuan noi zat na te ka shetelin ka sha ike kha kam lo mi a ti le chuan anui pa to a ka chan lo wang chuan ka dara lo wana rang zetin ka hoi chuak ngal min lo en nai lu tu ka wang chuan zak le si in ko om dan ngai puk chuan ka om le a nui chuak khok khok chung hian I zakami ti in ring deuh zawk hian anuya ka tak sapum chu savek thei thlasik khovo tina a hne zo lo za na chuan ka tak sapum afam chuak vek khatianga I om reng chuan midang bula I om dan hi ka soidon ania o dam ta pa ti chuan she deuh tak le in thiam lo lu tuk hian ka hoi chuak ve ya hoi chuak tia hnoi lam chu kala en tho lo tho ro le ti in ka mai bula akuta lo da a von sak du lovin keima tho chwa mai kan tum chu ka pai deuh nok nok mai du ain ka lo thure yang ka ke chu mu chwa chwa mai ma se ka tluk ma chuan ka dara wanin ama rin chan thei tur chuan ka in siam re ma atak salum na chuan min fan rai rai thei nuam tinu zoi thum fia deuh tak sia ka bengbul loka lo ti chuan ka petek ngal dor ka kemu hit deuh suka wang chuan ka ner suka nui ri suk ka sha na lam chu rang fashion hian ka hoya larin tuanga puireu chuan nui zat na khat mit ming hian min lo en reng chu ni in nuam ka ti ozong lo ram deuh mar chuan ka ti chuaka moi deuh ki ai suk chung hian ani mo ka lo she swa zo ka ni don chu ka lo sha dan chuan zo te in apu tak salum na du'a nek tal tal nuwa adu ang amu ang mai na lom ka lo mu che a ti le rol chuan por fe hian zo te ka ni lo rum lu tu ka mel chung chuan ka ti deuh nge ka karin lo lu tu kin anui chuak ta hok hok ka kein anui ori thum lam lek lek le anui mel pa lu tuk chu zon in lai tin a chun che che chang chuan mit la lo le kin ka lo thlir ve dau dau adik nang chu zo te ni lovin mishing lo mi ni chuan mi thu soi po ingai tha thei ti ro lanui reng chung chuan ati ya ni e a soi dik an thu soi kha ka ngai thlarua min man bok ma se mai chana an thu soi ka ngai thlak ruk chung changan soi mai chu ka zak ro chem chem mai ama pu endu lovin zun in lama kalmek te chu ka en te ya ila dang lam mya lo ati le chuan alam chu hoin mit tizim san chung hian athu soi omzia ka shat lo e ma wang chang ka en hoa nui le suk chunga ka hnar lo tok zewin kalang kan bang don to ang tia che shutin ka muffler or mek chu lo siam chapa a che dan chuan min chong dot tot mai zan in za chu min en vung vung chung hian thok chu la hoka chumi rwal chuan a in la shanghal hlok bok kalang le ti le ka kalna tur ni om taka kalna tur min mit mei se chuan ke po ka kal ve mai bok min hau vak ka lo rin nen min hau mi alwa thate te min kal tir chu kalom viau mai mi shat lawa mun fal pan ve na na ke ya bing ver lu tukin an thu soi ngai tha chakin an om na lamma ka pan chilania mi pa ngai tan chuan lom lo na tham chu ni ve changa lom zai khom na in kot kan thlen rwal chuan lo hoilet zukin engi mo asoi do ni mo ka ti lain engma soi lovin mi palo din chat na lampan chuan akal tat ta ya ke ma zok chuan ke enjui wang wanga ami ze in thak chak lu tuk chu mak ti thamani zai khom na in chung ka lu rwalin e si thing pui no lo sil mek le lo tong bar bar lampan chuan ka pheya min mu rwal rwal chuan engei ti dai ka boi za hi
mong vong ba an soi ang mai na lom ka nang lay si lo không e muni me chadang ho po hin vek ni ti hian ko shan thila ka chuak ve hin tia arukin an bial pa te nin chen san nei le dai zela ko shan hi mai ko ra an manga ni ringa talom ti in no te chu asil taw deuh sok soka nula senior ang zet chu tu te ma in an changam lo athu soila chu adik ti hairwal lovin bemi nen chau chuan an lo taka du tok ro aza thlak khoi ka lo tlewang ti le abula thut thlak chu ka rwal ngala esinen chuan kanin zui honga kathil sha tika ka shil ve don nge don lo ti a chuan kariro in swal boy kher mai hey ingai sha ta ka biak mul mal chu esi chuan ding me wamin en chung hian atia ka ngai to na ka lo kom na sama ma dewani eng moi soi in thiam vak lo chuan ka ti le ta ner sok chung hian ingai ngai to ka biak na che poi shelo men shi ro ze pi nei chang lu tuk ti in min dop tum tak hian min en kar bok shilela apoina tur vak ka shat lo wang chuan akuta chuan bon sakte te in muang chang hian ka kalpui pa a ngoi reng hian min zui be te tho englowania ka ti mek lai chuan ding le datin englo ti ma sak sak ngai lo i soi tur chu soi vat mai te ka bengi ti virania a ti deuh hlaka do theina hi chu rap bet ve changa lom ka thian nu du tak hi chuan ka soi don ringa lom mole kalpa puna soi the ti in ka kalpui le a zung tura ka chwa khan zun in pia deuh hleka mi pale me che in hauri ka sha a rina o an e ma wangin ka pan na ya ti in thil thlen dan te chu ka shila maka tilu tuk chu kan wi te ti za chuan ruatin athik nu rinan athlawanga hauna nu chu tunge ming sha chak mel che thiana ti le a ka shelo a chanchin ka chu an soi nge ma ya ma se me che ming an lam ritel mi alova ka ti ve sep ka nwal ngal roi the lo du ruvering tu tan chuan midang du anei thu sha chu shom tak zetani karing renga youtuber chen khatten an channel ti larna tak an chanchin an soi mai mai ani rin chang ka nga reng ani a ti le chuan pompui zet thian ka lo bungat ngata amak e tiro ruati hian alo zin chil ve sia anin kop tak tak emo ka ti lom ma sen lowin kop lova ti in ka chen saka nia ma se hop pesang vak du su me che du nei ti shat kha chunu chu ka van shi chak tak awan nei don lu tuk tlat ati le chuan ding dat chung hian enge van nei na vak tur mishing pakhat ve mai chawani so ka ti ve ya dik tak chuan ka thu soi zo cha chu engwanga soi nge ka ni po ka shabik lo ma se ka soi zo vek to a viau thin su ngai to la rin tua nga te chu tu mei che nge du lawanga mi pa ngai tan chuan tu mei chia ma in an nar lo to pang a hlo chu thushan ama shim shim mi chelo rewa model tam tak nen pun an dem fo hi ma se ruati ne ni ro hi chuan an dem rei phian ani hi model tang te nen chuan soikop ni ve fo ma se re ni ngai lawa ruati ne hian an dem rei ber o me a ti zo rual chuan dingin kepo kalau ding ve ngala kan chong tuilu tuka hei kan thleng der mai ani hi ka hong o i hlau lo ti ro thoveng de wati in a hoi kwal pa bok lau lo ve ani mutui o ti in kan in chena ma ni te chuan ka ngai to na bok chu ka kom le mal mal in po re lawa ka thlenga nu te chu lo mu to nge alo re chap mai atuk chuan ni le ngin ina kan oma kanu le patinen kanin video call pa bok nulai ti lo hian kanu le pa ti ka ngai ve thin viawa an chamin lei ve du em tiria chuan ka thil sil lai da in kongkhar lam chu ka hoya manzana rikia lo ko tu nu tleirol te khalo ni ka kut chu shuhulin adin na lampan chuan ka pheya an cham te ria ton hi lo phura ama chu kan ena tleirol te eti lo chuan a perfect nei nung fa ni in e in cha e ta se tleirol mel tha tak turani ain thom na kan en le a akor fwal a khup khu bal le che deuh ni hi ha a idu lawami ati ta ka chuan ka har chuak zok
nuam lo ti mel deuh hian min lo en kara amit nuai val deuh kala chuan zana mu chalo ti ka she thei tel khat engzat man nge ti in an cham zor lai chu ka en saka kan om nai deuh te chu azak nge a in thlachung ti po shat lo hian atol hnung dat a om dan chu in she chuak vele nu no nge englowania karim chia ang ati zoi sepa kalai nat kher mai a in kil toi dana mi chen khatin an kam khat fo ani nge yang teu lo mai ifel si ti ro lo lut la lo chol phot ro ti ina lo na turin ka om suna do kana ka puan chia da in ka hoilet le a adin na nga ya lo la ding reng chu ni in lo lut la I an cham chu tel khat engzat man mo ti in thingpui ka chuang ngal sata in thlashun mel deuh hian kanin chung chu lo thlek kwala kein achizia chu ka lo en ve ren ka en reng ti sha ni om shim hian min lo en thuta engmoi soi kha ati ba ni ai nui chuak hak chunga pan phein yan cham zor lai hi mule engzam man nge tin in chung lama lut tur chuan kamit mei sewa tel khat somni manania ati chuan wa bi sak le in tel ria chei nei to ni hi lo lut la ke man ka lo lei ve kang ka ti chuan a meng buai deuh na ka chung te thon ve ka du a lo lut photte ti in ke ma zok chuan ka kai lut ta atang ve chung na a kapot ne boka tang hlei theilo do kana chuan an cham chu ka da a ngoi reng hian in chunga thil te chu en le zeu zeu china lo thula thingpui in zo a poisa chu ka peng che ti in gas lampan chuan ka kala u angai lo wania karela cham lo hovat ka ngai zo ka ati po chuan ka siam lui ta tho engin nge hlau thong renga om tir ti hi sha chwa ka du amma zona changle thingpui ka da chuan a en soka min en le in angai lo vasin ati zoi sepa en mai po ina in thlashun zia lang the in ro le in lo chuan engma ka leidon lovania ka ti zo rwal deuh thaw lo hoin ka lo nui vai vara ka fiam thoni kha ka ti chuan a nui ve se mai chutia thingpui in pa ka biak mol mol lai chuan kong khar lamari raka kan hoi phei dun vat kami be sei lo deuh lo ding ron ka mu chuan soi mai tur ka shelo hian ka lo en ha a kabulami in thoma nei rualin ka har chuak zok nel takin no pangte chuan rina chu be siam siama kabula tong chadu vak si lo chu tiarina lo lan ruala atong siam siam chu makti angreng takhian ka lo en tok kalampana lo kal lai po chuan ka lo la en reng thowa rinan do kana thingpui no pani mu chuan ke chumin lo en le in abula akut ma wan mek tu tunge kha o ming kha no pang chu en le a engei ti ati sup chuan ka lo har chuak zok ancham ka zwara ma se a u hian min lei sak veka chu nu te chuan ti in rena chuan ke chumin en le in do kana ancham om chu en le a pek pek wa ho to ro le I u hi ka lo bel lokang chu nu en lo chuan ke min en chung hian ati ta ya poisa min la pelawa pek pek ki ati nui na ti chuan har chuak zok ang mai hian oi lo om ro o ka lo la ang ti in rum lam pan chuan ka kal ka la poisa keng chung chuan ka chuak le a pek pek ki bula chuan chani pe in phok sha hian min lo ena nui vai vai chung hian anoi chui nei don ya o ka lo ti sep ham hai mel dewa abula ding chu en sevin arone mon ni ti tur hian rina chu bu sewa pek pek ki chuan lim ti sha deuh takamin nui vai vai chung hian kalome o u chu ei tuile tia abula ding chu enin a u kakal don o ti in abula pai kong chu ban ngal sata engtinge pek pekinen khan inin shat thum du ta ti tu wang chuan kamit chu kala son vat kan pani chau kan ni ta ka chuan ka zam lu tuk chu ka zon te chuak vek the a zo na ka chan mai lawa wanga min en reng tu chu en ve in shatia I mu ang khan a chome zor ka leisak ka zam ti a shat lau ru zet thian ka ti ya ngoi de vung vung chunga ke chu min enin itilom om khop mai ti in moi zet thian min nu ya ham hai ang reng tak chung hian nia ka ti chuak phong ka thu soi chu she chuak le si in ai ka soi om zia chu ka ti mek lai chuan anui ri ta hok hoka anui chan tur om ang she lo deuh hian ka lo en ha
adu to kan noi nu chuan pa deuh hian a then suka sheipui ka lo la a ati thop sup bo deuh hu chung hian engmo ka ti le tha athu soi kha she lo kan ni lo ma se a ka om da ni ka she thiam lo ka zam lu tuk hian engma hi ka ti dik hlei thei lo ani per ka om da na wang chuan risi lo hian anui le zak zak to a zak to tak hi ka ni alo om hnai shut rual chuan ka lo er ora ka hnung zanga akut khata lo manin chiang fashion hian min ena kalung phudup dup ri chu sha thei hial karing amit mul buk zette a mel landan ai ta ya amit mengrum lam ma ma te kamit chuan a mui chu ka chui top chat lalpa enge ka ti me khi ke hian mi pahmui ka i ta ni chu ni lo ma se a mui chuan min ai kai ang mai hian mit kala son thei ter lo a mui noi chu a phira chuan a khabe po phir bok ka chil kalem ri kha mate tinge sheipui ipuma chwa mai va pek lo nutei ori chuan min ti har chuak zo lau thong lu tu kamin le en reng tu chet son tum mi lo chu a oma nam sakin ka chet dan chuan a chhong ve hle ni ngei turani a pai deuh khut khut mai nutei in chung lo lut ve che in ka bula dinga mu chuan ke chu zo na mit minga min en chung hian oi rina te hlol chu engei lo ti ve te miala ati zui zat tun lok kan om dan wanga kalung phula dik zan lo thunun tum chuan thok chu kala sek seka kabula mi pading run la chu ache dan wange moni lom lo mel pu hian min en ngura ke po ka in thiam ve khe lo ve khe mai khati wakati lo khan chate te in shilela a om chave mai tur khania masenu te oresha nu po a min tha tum lowa min lawan ring kha adik lawani ka in thiam chap chu ni taper sheipui ka lo la bul mu ka ti chuan ka lo en vat min en lovin tuk ver lama hoi thai thung e ani don take mate ka lo shil thei ngil dai lo mole tia ke chu min enin mate sheipui chu wala ta che na thokla yan ni sia no te chuan ti in kan lam pan chuan a lo pheya sheipui chu la in ka pe ya a lo ban ve mai bok ma se a mela chuan alom lo ti ka she thei kanin sha na la rei lo ani mai thei ma se kan mi du te hoi her le mi za she tur hian kum fe in sha chan nan hun kan ma mo lo ti kanuna rina ka to na chang hian ka sha ni ani ka kalange tia in herin min en to e lo hian min nung chon maka nu te chu en dei to ani mo ni e natlang thok te ni sia thingpui te in ro ti do ni la sheipui beran ngak ve mek om sia wakal takro iman huna zan lamani emolo leng ve chin ro o ati chuan rina chuan ka achang lovin alu lo buk khum hat ringota achuak felta mo tia nu te chuan rina hi chu a felani ti ro ma te ati ta ya do kana an tam thanim zet chu en ngal hei tu te ta nge awatam em ve tinan tam chu the khowa kale ni hi naktuk lama kanu te kan thon chhodon nia kati chuan min lo en chung hian naktuk te chu Christmas alom engei ngai to a ti in anui hak haka ni don te take naktuk te chu Christmas ania eng motor ma service don ring lo larin tuang wang vek zalo deuh chuan kanui ve taring ta atam mai sia engtin nge kan ti ang o nu te chuan an tam en chung chuan ati ya ti dan tur shebi khek lo ka ngoi taringot cham kan siam mayanga tiro nakina eya ati ta ka chuan ati dan da na ti tur chuan ti in silmul lampan chuan ka kala kamitla a chuan rinalung oilo mel ringot khalo lang le ngala ka to chun mai zanlama zaikhom to turani wangin angai te ang bokin e si chu ka nga ka zandang ang lo takin a reilo zaikhom na lampan chuan kanin zui pheya in pakhat kan kalpel dona patling thin rim in shaw sari le me chenau pang pakhat kan lampana in chunga changa lo tlan chu kan enduna a thim dewa wangin chu nu chu ka mu mai theilo le ngal kan bula lo then rual chuan ka kota buanin a khurdar tara athlabar ti shat takin in lam en chung hian u min puiru khongai min kalpuiru
ti in ngit zet hian ka kut chu lo wana e si chuan ka bulat le rol chu enin peki engi thling ati zo rwal deuh tho hian patling rui ti hriat tewin in chunga chinga lo chuak mek chu ka hmuwa ka kut wana ding khur ngat ngat a ko chuan a phuzuk mai chuan e sin peki ati hi tlailama an tam ka le sakna no pangkha ni ti ka hre chok chil ve ngala pumuna za lo zia hi chu lo omro peki lau su o ti in pumuna ati lam trong long chu pana ka lo hlau thon pui viau reife e sin ati ti pui nuwa in chunga chuan e si chu luta pumuna chu a hoi wal le ngal chuta kabula ka kut wana ding khur ngar chu a hmu ni ngei turani paideu khut hian kan lam chu lo pana peki la chu khur ne sa zual sau le ngal kalai nat lutuk chuan zurui min lo pan mek lo na po chu ka nei to lo zu in mi te hi ka ngai na ngai lo ka vela anum vak lo boka zurui ho ne na boina kan ho nen boina kan nei ngai lo sorry zurui ho nen boina kan nei ngai lo ti ila tik perang kan bula lo thlen wala a che dana wang chuan ka saphat peki ka kut wana apa ama shing tu pa nge mai hlau ti shat zeta khur mek sama chuan a kek dak ora peki na ti then chak le tap chuak ngam si lawa a bianga mi tui luang thlang ngai chuan ka nei ngai mi alo min nei tir peki da bana chuan bon sakin vin zet hian tharo ti in oma chuan ka chum ta choka peki samake mek po chu thla ve ngal peki ka hnung lama ka din tir zo rwala ka mai sirok ka wang chuan ka lu hai ngal moi mai peki che that le angai boka ka mai rile chhuai chu leya katludon tamai ma se tui mu hian ngit lutukin katlutur chumin lo doma lu hai moi chung hian peki pa huna anti pa in abana wana khongai da min pe mai ro vin khur ti na lam chu ka ena min dom tu chumuang chang hoi chuak chuan ke en mase kan omna thimbok nen tunge ka shemai theilo esi ori le nutling ori chu ka shere roya chumi rwal chuan until ken engin min dom bek tu pa alo en chuan vai roi hian Ricky katisepa amel le mitminga thinrim na lang chu dinanen kan boila ya amit ming angkhani thom om haka chuan esi te lam chu ka hoya pumuna chuan peki alo beng ni ngei turani anu ni ngei tur chuan a boi puya engma tilowamin en ngut tu chu thinrim lu tuka en chung hian mi pai ni lawami en te che sopa son peki kuta thak mek so wadang ta che ka tivin chata har chuak zok ni om hian are lawang ama ang thawa thinrim na nei chung sia okizai dam zithiana ti chuaka ni e dinanen kan boi chung po khan thinrim viau ma se o kazai dam zitin min biani kha kabianga lo khuap rwal chuan kanati chu ka chen saka chumi rwal cha chuan tho chuak hroin kabiang chu akut zung puina lo chul zeu are lawang ti in ka be sei lo lutukin ka chala chuan a hmoilum vung chuan ron chuk tu a kana zong te chu bo ta feke moti turin engma na reng ka nei to lo ain lakshan nu chuan pumuna te lampan chuan akala keipo zoi muang chuan ka thau ve bok kana te chu anlo let ta feke moti tur hian ka hmui sir le ka biang chu anna lutuka mintur ut mai le ngal leya pumuna anti pa rinan achir zui pop chu ko omna tang chuan ka lo en top dik tak chuan asoi sa so poi ti na ka nei lo fanumal lo ni na la ya kanu le pa ti kut tuar mi ala vin hei chen ka sei lian ve ya zurui pakhatin chan le wang po om lova kut min thlaki ka tuar thiam thei lo ani per ka sai lo lung liana kai chwa ka ni per mai midang te chuan an chela pumuna chu lei chara chuan thi ne na buka rina chuan adu khopala mulo ti shat deuh taka pumuna an boi pui mek mel ngur chung chuan ama chel tu te chu thla turin atia esi chuan a beng dai thei ani ma na ama chel bet tu te chu en kwalin ring deuh tak hian min tharu ati chuak shoya midang te po chuan are ru a fim to ti sha in an thla a
ana em tiria chuan ka kut wan tu chu ka ena peki chuan in thiam lo mel deuh hian min lo ena ke ang thawin kutatwar ve ti shat takin a mai chu sen hlara chu mai po ni lo a mui sir po thi ser ser mai chan tuma kaka ka an lai tak chuan rina o chuan min ti top chat leya ake pakhata lo ching chi thla in damril ru hian ana em khoilai nge na mi shilte le nadangila ne yem min ngai to na khathiana ti ya kalu kalo thingnar nara mu chuan a tho chwa khop ka maya lum hak the ka bula pe ki thu in a u apa khan hnika ti in thiam lo mel deuh hian ati sepa rina chuan ka bula mi anom ti a she chuak cha nge moni pe ki chu en vutin ina em na dangi ne yem ti in pe ki chu ena pe ki chuan alu chu lo thingnar nar chung hian ai engma na lo a u zo ki voi ni lai hnika ke chu min beng ringuta engma na to lo ti in a kun ta ya ai thiam lo ve hle ti chu mi ani lo tan chuan hai rwal ani lo ka chania engma ni lo hi ka ti zo rwal deuh tho in arum hutri chu haider sham kadu ding chuak ro le dam da pati in leya ka thureng min kai tho chu rwala kalu haidewa bang chuan ka paile khat khat mindom tu pa hian mindom ne viau lo phaise chuan ka tlu dai to in karing a u icha em ilula hayami min ngai twa dewa pe ki pukin ati le chuan alam chu ka hoya min lo en ve kar mai hai lo ve icha zo kem ti in lama chuan kalama chuan ka potna ya midang taksaringa ding mek ka ni ti shelek lova pe ki kan boy pui chu rina chuan ka beng bula zoi sup hian reru chanu ti in la shang ngala pe ki chongta ka wangin ka chang lem lo a u ke po apain min ben chang hian kalu hai theilu tuka apa la in ka ti dere mo min tia min kek vak vak zela a ti le zia cha chu pe ki lai nat na in ka khata nangni chu enge thlinga ka tein din khom esi kan lampan a local me ki na ti chuan puhmunan kut bin thlak lai kha a mulo ani nge yang in chung lama khana lut dai take pe ki la apa in asama ke sakin anin lampan khan anuk ti ti khan isia engma ashelo po hi om a u hi apa in hnika asui zo rwal deuh tho chuan ring zithian esi chuan enga ipai na hnika mo ti le a torchlight kina ka mai alo chun chu rwala ka mai mu chang chu thin rim lu tuk ti sha teuh hian dan man lek lovin in lam ma chuan atlan ti ti a pan chungin ring lu tuk tak mai hian mun lian lo chuak te isha em miriami kut i thlak na ang hu son ka ti ve ang che lo chuak ro ti in aning bul thing khon lam pan chu rwala kan lo en tok in chunga chunga midang lo chuak te chu inga ma ngai to lo nge thing fak pahni chu lal lukin pe ki te in bang chu wa vom popa ache dan chu karin lo lam dai ani nen rina esilam en vung vunga anui suk chu enin kalang ka kalangai ti in pen khat ka pe na kadara lo ko aliam tu wang chuan rina chu ka en chau ha nangma maya ka kaltir chei ring ani chuan a thleng ngai lawang ti in ama chuan esi mi chen khatin in beng dai tura anti mek ti omna lampan cha min kalpuya pe ki po kabul loka local ve bok lo chuak ta che nanga zurui ku tua turin ipoi kan soipo ni hleilo lo chuak ta che mi pa le mi pa chu in noi la ni mai lom ati chuan kanui chuak khak chu mi rwal cha chuan ka moi le ka biang chu thip zok mai ka ner sok rwalin ka bulamin kwa mek chunga kal chu a tho chuak hoka chun zum zel tur